achang hi chuan thil mak le hlom tak tak te hi kan in bul loka te hian a thleng thin tun tum video a chuan in bul loka thil sang sang an hmu mi thong em tu te kan ta lang vele don ani tin possess beer nula pakhat chu a fin wang nge a hoisen wang jok ni yang a ui chu savom nen anin ma chonin chan turin akal ngal savom pui chu orumin tual zol hung na chuan lon chho atuma ui chuan a mu vele a bau zui ve ngal savom chuan a be ngala nimasela nula tei rol chu a hun taka lo thlengin savom pui chu a kut longin anam thlanghal ani a hnuwa chunu chuan ro man lok emo hoisen wang ani lo atia a ui chan du wang zokin a chiele thariat na chu a mang mai zok ti a soi ani flying lemur papakhat chuan a in bula thil siam danglam tak mai mu chua aneya he nung cha hian a thong tak zet bok Godzilla emo dinosaur lampang atul zola lo trum ani a ring ama se hnuwa flying lemur a ngonga suin vedani ti a he chuak atan chuan she om tur tak ani bok hemi hnu hian an chu ngei po arin om leopard in backyard India ram hi khosang sanga keite mu thin ani awangin alar hle ramsa te chu mi puite chen na mu an ni fo thin hei ve thung hi chu farmhouse nunglama an mu ani naupang chuan a muwa chanchuak tu te chu a hril sangal hun rei fe hnuwa keite omna chu hualin net mang chuan an man theita hetiang ang tho hi keite net manga mi ten an man chu Maharashtra India a thleng vele keite in hnunglama tanga ina alut lai chu nutling chuan alo muwa ti chuan keite chu ina tang chuan chuakin ponlama chuan netin mi then khat chuan an lo chang ane police te chu chulai hmuna chuan an tel ve a reilo te hnuwa mi puitam tak chu an lo pung khom vele ngal snakes mating in backyard heng rul pani te hian hun thol le abika hun manna in bula chuan an nei theya nimasela hepa hian engkim chu ati che sak vek tuna chuan hun nuam tak an man dan chu beka an man chun zom mai angai to ang a backyard fairy he thil hi I musualemo iti mai the ma se tleirol group pakhat chuan anin kota fairy lasi ningai tur an huwa hei hi CCTV in alak fu ane he thil nung hi fairy ang hlea atak satero te a chuan thlapani aom telbo hei hi atak nge lemti kan hajing chi alova ma se atak nge ni chuan alang dog versus king cobra chongkorin ichen na in aron lu idu lo chuan he clip hi mu ve nge yang che thil thei chu ani lo ti ka sia ma se ui hetiang ang nei hi alo chin fel dan thaber ane ui hian an pian pui fin na in rule hi an bei thiam hle chu wangin he ui hian rule chu a mu hian bei a she reng reng lo he clipa ui kan mu hi a fing hle a rule hian chu ka tuma piangin in sa seng huna sia rang takin atol hnunga ti chuan ui chuan rule chu atak samun then khat chu a se sak rule chu atlom hnuwa alu chu abitum le bok atopa cobra chu athita ane deer stuck in fence video la tu hian anin hnunglama palhung na chuan ramsa trap thom chu a hria ti chuan ponlama chuan a chuak ta a chanpui tura ngen na thom chu palom na tang chuan alo chuak ti chuan pal om na awa thlen chuan sajuk ke palin kara tang chu awamu sajuk chu beng dai ma sain ti chuan a chu zalen ta ani fox waits in a tree mi tu man he si hal kol takhi engtin nge heta hian awm ngot thei an shelo in nei tu pa chuan chanchuak tu tur chu a kota a si hal chu azamin a hlau thong hle chu wangin chan chu an tum na chu adu lo tak zet bok a ngonga phi o atum chuan atal na sa hle ani hun rei fe be nuwa thinga tang chuan ala chuak theita an chu zalen ma hian hliam ane yem ti chu endik na an nei masabok ane
walking fish sanghakal thei dia kan hriat hi climbing perch ani he sangha chak tak le thil ti thei tak khi khowela sangha chuan hriat hlo ber te zinga mi ani bok anom na masa a tuya tlema wangin tui omna danga inson tura kongan kan lai chu mo an ni fo thin frozen squirrel Peter pakhat chuan kailona thingsiama chuan thelei khongvek chu a hmuwa thil soi om ni lo tak chu thelei thi to hne na chuan harle tu chuan a hril Peter chuan he thelei hi a thi to ti reng shelo heti han vuak vak vak mai chu a le lam zong chuan arap om ang reng ani elephants in a lodge wildlife expert chu kumtam tak chung he thil hian ati hril hai Zambia lodge pakhat mifue lodge tia ko chu aoma heta hian kumtinin sai chung ko te chu hun mang turin an kal thin he sai chung ko hi wonki tas ti in ma hroin a hawa mifue lodge a chuan lon chowin reception counter chu an kal pel thin hei hi kumtinin lochin an lo ton thin dan chu ania khovel puma khwalzin te chu he sai chung ko hmunom tak en tur hian an kal thin lodge chunga zaidam sai te hi lodge atanga an chu vele an kol le thong mithiam ten an soidanin lodge na thokte an rin zielan tirnan an mi zia an ti danglam thin an ti birds invade house he footage hi Hollywood movie nen danglam na aum big te chim lowang savarwal sang khazanga vel chuan California in pakhat chu an run in pumpui chu azawai chuan an huala ti chuan mei khu chu na tang chuan lut thlale in chung lam chu an bei zui le ane in nei tu pa chuan animal control te chu champui tur chuan a be pop ngala nimasela anin kongkhar hong tur chuan an lo sila chu chia chu ti thei an nei ane sawa chu mun tin maya an om heng sawa sang khazanga te hi ni thum chung kutin amal te te ya ina tanga la chuak tur hian hunan mang chuti lain an bol hlo nu chi ero kar tam fe ti fainan angai ve nge yang bald hedgehog henung sadanglam tak hi in nei tu pain a in hnung lama huana man ane atira chuan henung cha hi an hlau a ataksa han en hian lo hlau po ni se thil om tak po ani bok hei hi saku hling nei lo ania amhinga baldi sak nein kumthum vela upatura rin ania vets te chuan a risel thati an soibok endik na sang sang an nei nuin he saku hling nei lo hi a pian pui ve reng wanga hling nei lo ani ti an hre chuak chuti lain a risel thung ani he thalaki an lak na chu klipa ania papakhat chuan python lai chu tumin lei chu alai ani he pa hi professional snake collector niin komiten an ko ania an ar chu rulin alo eisak ani ti chuan rule chu le tang chuan alai chuak ta a taksa han en hian he rule hian thil engemaw chu a eiti a hriat thei in bulloka rulian tak cheng han hriat chu thil rap takani iti ve em bears in pool savom te hi miti boiching tak ania anum lo na tura rina hian an lo le fo train tun tuma ve thung chuan pula ane khuwa chu alum ema wangin savom pui chu in bol torin pula chuan alut hun engemaw chen in chi hnuwa ano te nen chuan chulai hmun chu an chu san vele ane hei hi thil hmu nom tak po nia an hnaya yomte ani lem lo chuan he pa mulai hi savomin ati har hian a hlau ve nge arin om Pride of lion in backyard papakhat chuan Africa a farmhouse kongkhar in hnunglam a han hon chuan sakei bak nei rual chol hadam lai chu avamu sakei bak nei pui parukle anno tle mazong ania in bula tol zola chuan an muhil ani sakei bak nei te hian an nu pa chu engwaka angai lo niin alang nimasela kongkhar khar thom an hriat vele an zawai chuan an tlan senghal ani ole tuntumatan chuan khati zongkha ani ye in bula thil sang video a an lak fu kan han tar lan tak te akhan engkhange la berai hriat vele comment lama milo hriatir vedonia